ka thu hi lo ngaithla rum thom hi lo siam che lalle ka Pathian ka mangang au tho mi ngaihthlak sakang che Indian atong try ka sia olal paji takaka oi lo siang min lo ngai tha thi nang che ji atangin ka tong try thina ngakleng takin kalau thlir thin che sual na lawm thin Pathian inilova ibula chuan thil sual aleng heklo in chuang te chu i ma an ding thei lovanga thil sual ti tu ti chu i huat zong an ni si do soi ching te ti boral la tual that le pum ching te chu lalpa'n zo takan ni ke zong ing nei e wangin i na hian ka lo lu ta olalpa i temple thiam he ma nang ma ti chini ka lo ku ne olalpa min bai tu te awangin i phena min hruaila i kong te chu kata te tluang che thu tak re an soi ngai lova an thin lung chu mi ti chia du nai da khata an throk chu thla min hong ania an kai mi an fak dar thin o Pathian an niau hi shemla an dem ruwa chu chia thang se an bo chian atam takawangin paidayang che ilaka hian an hel ta sia nangma bel tu tero chu an hlimanga lawmin an au kum kwa don si an ma ni chu i humanga i mingai na tu te chuan an chuang che olalpa medik te chu malsawm thina thuang mai du sanga chuan i hual vel thi olalpa thin remin min zil sula thin ure min thun hek suang che lalpa min khoi te ka chawe hi karu la min an zota min ti dam che kamang avang e lalpa eng chen nge min moi san do lalpa lo khoi kirla min ron chan la ingil lai e wangin min hom che thi to te tu ma thareng che anom lova si all atang point tu nge fak che ru min ka chau so ta zan tin ka mit tuin ka mut na chu far thina ka khum over thi lungai vain ka mit thim zawa ka mel ma te wangin ka chau so ta thil so ti zong sung te o min kal san ro lalpa chon ka tak thom chu lo tha ta si a lalpa chon khong ai ka ti ole chu angai kha lalpan ka tong tra na chu lo ponta ka mel ma te zong song su sak takin an chi aya mol pho takin an tlan chang ala thiam lo